technical Khawvel kan lo lom le eve ka cheu tun tuma chuan kumsang ni som pasari ati chua horror mystery monam mai marrowbone ti chu kan thlir ho le dona he movie hi chu atop lam thlenga uluk taka en nge ngai ani a injin lo le be se lo deu alo ni ve tho karing ani chuwang chuan atop thlenga in enzo huna khan comment lama in ngai dan kha lo save ula injin lockdown alo ni nge injin lo lam dai ti te point no save donia kumsang khan zakwa somruk pariat ani a rosi chuan afa te pali Jake Billy Jane le semate chu America a ano panlaya an in marrowbone residence a chuan rwaya anun hlui kalsana nun bultan thar turin England atangin anron kalwangwang ani rosi chuan afa te chu an hun kal to rap thlak tak thengila hunlim omle chinchia thlak siam thar turin a cha tin an chung ko ming chu fairbairn ni to lovin amalas name an chom to tur thu a shil boka tuna chuan fairbairn ni to lovin marrowbone an ni to donani afa panau pangber sema chuan anu nena chuan minron zon mu irengem ti ina zota chuta anu chuan tu ma in anron ti buai to lo tur thu shilin afa te chu athlamwan ani ti chuan marrowbone chung kwa te chu an in thara chuan lim takin an khosa hole ta a chulai muna in son lim hlolan ni awang chuan mi ten tunge an ni po chuan shelawa chuwangin an duang tokin an ling chhuak ngam ve ta ni nikhat chu an u naulia ram noya an walain luru pian ang tak lunglian pui hi an mua chuta chuan nula fil deuh mai eli nen in muin relote an in ngai na ngal thuaya eli chu marrowbone u naute nen chuan ni tin deuh tho in kom ho thinin hunlim tak an mang ho thin ani hun rei tak she taka hun mang thin u naute chuan an hun kal to she tak thengilin limnani chu an mu vele ta tak ni in alanga nima sela rewak lo nuwa chiat na an tong chhole ngal an nu ber ro si chu na takin adam lova a in kol na tur poisa an nei si lawa wangin ani telin a chaklo zwal tul maya a thi don naya afa te zinga upa ber jeka chukavin a unaw te chu thata kalo en kol turin a cha tin kumsom ni pakhat atlin ma chu a thi thu je plat turin a cha bokani chu dan ang taka a unaw te en kol phalsak ani hun turani a chumi ma chu aruk the ang bera an khosagari angai donani rosin jeka chu belbom chunga abom thuruk chu alak chwatira chuta jekan a han hongchia chu a thongin anu chuan apa poisa ruk tam tak alo kol reng ti chu a hre chuak chia chuti rwalin anu po chu a chatla zui ta ngalani jekan a unaw te chu anu ruma chuan a ko khoma a lekha nu chia chu chiar chuakin anu chuan an unaw chu engtik lai po om ho tla turin a cha jeka po chuan an unaw chu tu ma in an tension lo tur thu tiamin chumi nu chuan an nu ruang chu an phuma an ina chuan mi te hriat hlo lo the ang ber turin an khosa chhole ta ni nikhat chu jainin pangpara khoi mel lai takin pon lama silai puak ri thwai hi achia tukvera a handa nak chuan papakhat silai keng an in lam hoya loading reng chu awa mua chu vele a hlau lutuk chu au chuak ngalin a unaw pa te chu alam chul mayani tharuk nuwa chuan marrowbone unaw te chu pangai takin hunan mang chho vele ta a ma se bungroda khom na a ramhuai omnia an hriat laka invenan in chunga dar thalang zong chu puanin an khu veka ramhuai thom chu hrengai to chia lo ma se invenan ti in dar thalang te reute te po chu an thukru vekani jeka chuan engemo changin bungroda khom na chu enfia atum ve thina ma se lu atuma pianga aluan atvak thena wangin a thule rengo thina tin an unaw zinga chuan ama chau chu mamolam tura chuak thin chunani bokani nikhat chu an kho nai waya dam doi dora chuan anu dam doi le turina vakala anu soi ang khan a thi thu chu ala je plat angaya tin alua chuan liam nein ane danero achiang lo thung chumi nu chuan eli thona library a akallia eli nen chuan lo in ngai zong to in eli chuan sema le khabu tur alo en puya jekan anaw chu ina le kha azir tir thin donani
chu an hun nei dun hlutak chu an koloyar tompor talaron lut chuan aron lo alana toma chuan eli chu alo du ovia wangin huna neya piangin avatlo china eli ro in thian angba kine en lo thung chuta toman library a jeka lo omve reng ti amu chuan athik ngal hle maya jeka hnena chuan marrowbone estate in charge ani thu suin atuka an chung ko minga da let na tur fi khon tur le anu signature la tura avakal tur thua shila chumi nu chuan an in chudan ang takin an chung ko mingin aum le to donani jeka chuan anu chu na taka adam lo mek thua soya chu wangin documents chu ama in honin atuka apekir mai theile theilo azota nima sela toma chuan anu signature ala ngeya ngaya wangin ama ngeyin avotlo tur thuwa soi tlata tin transfer fee po chu dollar zahni ani thuwa shil telbok jeka chuan a ho vele a unau te chu a shil ngala lawyer toma chuan an nu thi thuwa shia ani vai chuan an unau chu tensionin an ngal dona chu baga transfer fee taknyal po pek tur an nei lawa wangin an unau chu an mang ang ta hle chuta bilia chuan an nu in athi ma a poisa anu chia chu man maya rutta a ma se je ni chuan lo hnial kal ngalin poisa khoilo tura je kan anu hne na alo intiam to na chu asoi chwaka ma se je ka po chuan du thlan tur dangan nei lo ti asia box chu anlo pai bodai to awangin azong turin bilia chu achhuak ta a tuipui kama lungkhok rok tak tak omna puk chep dewa chuan valutin chuta chuan chemte hi achara poisa omna box po chu a mu chuak ta bokani zana chuan box chu an han hongta a achunga poisa tam tham tak an han mu chuan mi palam chu an hlimin jeni ero an thutiam an bo chia ta wang chuan ala thin rim hle a an pa an chia ni inangai tladani atuka chuan chung ko pangai ta khosakna ang thei turin an in chung chu an chei thangala chuti lain jeni chuan anu signature chu alo zirmol mol bok je ka chu anu ruma eng mola turin aluta sema po chu anu ruma lu ve du viau ma se je ka chuan a phal lo thungani revak lo nuwa toma po chu aron thlengta a je ka chuan lo dong songin transfer fee dollar zani chu a pe ngal bok tin anu chu adam chad lo thu soile in mi in a melan muani chuan a za arin thu shila chu wang chuan toma chu le kha pe tur angenin anu awa sign tir nuwa aron let le ngal tur thu shila toma po chuan ngai thawak lo chungin a pe ve mai bok chu vele je ka chu man mo takin a chhongala ma se je di chuan pakhat mai ni lo pahni laya sign angai ti a hria chuan azam ta hle chuti lain tong chuan in chung chu alo en kwala tu ma a mu lawa wang chuan makati angreng hle dar thalang lo in kho hlun mai te chu makti takin a hlipa relo te nuwa je ka nu rum lam chu apan ta tal mai le je ka chuan a thom sia in anau chu anor man mo hle a vani thlak takin le kha chu an sign fil man ta hlau maya toma chuan an thuruk chu man chuak lo chia che in paper chu a sign ve ta ngala ti chuan an in chu an mingina fil le ta ni toma chuan a chua ma in je ka hne na chuan apa in hun kal towa thil thalo taka ti chungchang a hria thu a soi chuak zewa a zia chu an chung ko chanchin alo hre chiang hle ti na ani chumi zan chuan an unawin board game an khela an hlim lutuk le bilia phur thu chuan dai su vomin room danga atla a sema chuan number en turin dice lak na thim lam chu awapan ma se leilon omna awa nai chuan dar thalang khu na chu aron tla thuta a hlau lutuk chu awwakin ram huai aron kir le to te ina soya chu vele jeka chuan a unaw te chu in chunga birung na tur an siama chuan a thugru ngal an unaw thum chuan hlau takin an biru a jeka ero dar thalang kho thatura kalin engtin tinemo a kho tha thei hlawa ma se silinga kolian vaklo oma han bi chuan thogle khata thil che hrut hi aron oma anuwa aron har chwale chuan anaw te bula lo om to in bilia chuan jeka chu ni khoshelawa om thu de awa shwai thu lo soya jeni chuan an chedong poisa an mana wangin ramhwai chu aron kirle tania angai thu soyani ti chuan atuka bilia chu in chunga lonin me khu chuan chu a honga
chuta chuan puisa bom chu ramhuai nena omdun to turin athak ta ni lelama to ma chuan Eli nakal tur chu mu in thla atuma Eli chuan han hial ve zet ma se toman ati elu itla tawang chuan achuang vele tamaya ankal ko nga chuan toman jekate unau chanchin chu soi chuakin wantlang ma a an inlan lo lutuk tele an ina an inkhung bet lutuk chu ngai to amati thu soya an no pang ber seman skula kal lo thu soi chuan Eli chuan ina inzir thu in alo chang wata ano chu thlatin achek sak zia thin thu soi bok chuta to ma chuan ala du tok lo chutianga marrowbone unaute annun chan chu anpa wangani thu soi le a Eli chuan anpa ber chu minun rong tagani ti alo hria to thu soi khalin toma chuan nun rong te in asoi fi azolo thu asoi le sham chumit lai chuan jekan anau sema chu morse code manga Eli biak dana zirtira message in thon nan flashlight chu mang thinin Eli le jeka te chu an hlim tok ve em thawani atuka Eli le jeka te chu an leng duna chuta chuan Eli in jeka chu apa chanchin zotin jeka chuan asoi thui du lo thu in a changa ma se apa chu ramsa hlau tak thil rap thlak tak te tu ani thu a soi thunga apa chu England chwa sana an run bem wang chan ani thu a soi bokani chuta Eli chuan apa chu ala dam le damlo azot le a jeka chuan athi to thu le an chung kwa ati na thei to lo thu in a chang an in kis lai chu ral khata changin to mana lo thlir renga athin lung chu thik na ina khat ngal ina jeka alet le nu chuan bili analo an khuma adu na hmuna pianga akal theilaya ina akhung reng chu alung oi lovin athin rim to hle ani atira chuan mamo zwal puilam tur chawa chuak turin in rem na an siama ma se tu na chuan Eli nen in data achwa ham bi ga wangin bilia chuan fair lawatia an in hnial na sa hle zana chuan jeka in bual hlanin seman cha bi lo ru chuaka anu ruma chuan valutin dar thalang zong chu alo in kho thaveka sema chuan anu angai ema wangin jekan anu ruma kalphal lo ati chu abo chia thalak te chu enin tukver parda zar thlak atum nalama chuan atlu swal pala chu vele dar thalang kho na puan churon tla in ramhwai nen chuan an in ma chonta atuka jeka aron har chuan a unaute lungai mel dewa lo om chu a mua jeni chuan sema chu anu ruma alu ruk thule ramhwai a mu thu soya chu an ramhwai soi chu tu dang nilovin an pa nge yalo ni a an ma ni thaturin England atang aron kalwang ani ma se an unau tang kop chuan bungroda ana akal nanin alu na chu brick mangin an ping tlata ril chama thi turin an nu chiani jeni chuan an pa tharawin hadam na a mu theinan pangai taka phumarota ma se jeka ero chuan adu lo burthung library lama chuan toman Eli chu awatlo le a nina sang zok chel turin khopui danga a insondon thu Eli chu ashila arwala kal ve dura somin nun nuam tak an nei dun thei dur thu po atiama nima sila Eli chuan lo hnialin chian angba ka a en lo thu soima se to ma chuan jeka wangin a hnol ni inangaya ti chuan marrowbone unau chungchang report chu pe in a chua santani a chua nuwa Eli chuan report chu ena chuta che chuan thudik rap thlak tak chu a hre chuak ta jekapa Mr Fairbairn chu serial killer ni in mitam tak athata ama fanu jane ngei po chu khoin jekan apa kal zonga thushe tuwa achan nuwa zela apa chu atang ta a ma se thlainge mozat liam ta khan zela changin atlan chuakani in lama jainin inati failai chuan bungroda na ruma changa arakun sham thom hi asia a ma se akwa achanga adap kwa lai tak chuan akutchu kundang hian aron khoiti ashe theya arakun tal chwa tuma rak vak po chu achan chuak thei talwani chuti lain toma chuan a boss ne na changin kola donga transfer order chu ti to pani thurun shilin atnoya thok tur nilawa partner adu to zok thuarun shila chumi tur chuan 10% share le turin atibok partner ni tura poisa ngai za chu dollar sanga la ni a
chutiang zat chu ane mai ri lawa wangin kolanda nu chuan toma chu athin rim a in ro sana sa hle ma se chanchin bu apai darna lama chuan jeka pa poisa ruk dollar sing khatlai mai mu chua alani lo thu in ziana hi a mu fu a toma chuan marrowbone unauten an kol ngei chu aring tatlatani ti chuan an ina avakalin jeka chu azot ta ngala anu signature lem an mangti a hria chua thu soin dollar sing khat chu an pelawani chuan an thuruk apuan chua avek tur thu in avauzuya akal nuwa jeka chuan a unau te thlaphang takalo ding chu mu in ama ngei po chu abe dong ta hle bungruda na ru ma changa box lak let le chu thil theyani lo thu soin aril ru ha hle a ma se belia chuan ruwa manna nei zana chuan a unau te mud hilvek nuwa in chunga chuan alon le a me khu chua na chu hongin ruina in thlung boka bungruda na chuan muang changin alu thlata ti chuan abul vel a mu theinan no ala hala chuta aron thi to le baketa tuilo om chu a mu poisa om na box po chu charin chuak turin a in ring le to a ma se thom she thutin englim thla atanga mishing ruang am ron lang hi a mu a chu athil mu chu tu dang nelovin apa nge hello ni a sazu le ran nung emo mangin alo in e puar thinani bilia hlaulu tukchi ai boxi chu achak na zong ne tlan chwa le atuma ma se noila ma changin apa chuan alo potlat bilia chu ataksa a ashri shen mang chuan a invet kwal na sa hle a poisa bom po chu thlaule dain vanei thlak takin hrui chu a zai cha thei hlawa manmo takin a chuak le ta ni zinga jeka aron har chuan ataksa chu a hliam na sa in na ati me hle a chuta an bilia a mu chuan lo hliamin poisa la tura bungroda na alu thule a hlo cham thu lo soya tin apa aladam ngei thule sajule ro tui ringa alo dam kho chwa ring thu chu jeka ashil zungzunga athin rim lutuk chu om nga ina po ashelo athushyatin a chon nat ema wangin jeka po chu a kai zui ngala jeni chuan ngai o tir thei hlo ma se a unau pa shisel na panzia chu shia in eli chu thudik engkim shilveng arota a ama chau chu jeka pui thei tu turani ti chu a shia ani chumizan chuan eli chu morskot manginan bia a atuka luru angtak lungpui omna hmuna kal turin an ngen ti chuan atuka eli chu an hmun tiama chuan avakalta a hunrei tak nuwa jeka unau te amule tur chu aphur to hle ma se amu chwa zong chu le khabu pakhat akoma kan thon thu ti lo inziak chu ani a aphek masa bera chuan America a anron kaldan te chu alo inziak ani chuti lain toma chu poisa la turin marrowbone ina chuana kala ma se je katangial po amulo an in la chu arap omde ore uhle maya tu ma anom lo churem changa la in poisa chu azong kwal ta ngala annuru ma poisa azon lai chuan athidai to ti chu awashi chuak tani chuta bungroda na room chuan amitala tariaw maya poisa an thu ruk ngei ringin jeka te siam etik pin na bangchu tuba unnen achu chezui lelama eli chuan le khabu chu ala chiar chun zum zela jeka te in kota papakhat ron langin an tuk veraka thu chu chiar thlengin chuta chuan tharuk liam ta athil thleng chu aron lang jenin tuk vera changa ami pamu kha apa Mr. Fairbairn ange lo ni a jela changa atlan chua nuwa afa te thaturin aron kalwang wangani khamini khan an upaber jeka chuan anau te chu bungroda na ruma athukru a apa chu ama ama chon tumin azon bernia angai poisa bom chu alek kanga ral khata changa apa inbox alo mu vele jeka chu ram noya chuan zuilu torinati a tuipui kama puk chep tak an thlen chuan jekan apa chu poisa bom pe in achung kwa chu sheom na tor tir to lo turin angena nima sila wanduai thak takin apa chu miswal torot le phubalak chak na akhata lo ni a afapa nge mai chu be thutin jekan chemte nen apa chu angonga avita chu muna tang chuan tlan chuak theima se relote a apa chuan aron phathwaya ti chuan jeka chu leinat na nei haulovin khama chuan anam thlatani
Chumi hnu chuan an ina avaluta afa te pathum lauta kalo ompo chu khongai na nei hau lovin a beile ta a relo te hnuwa je ka po chu aron har chuak lau mai hliam na tak tuar chungin a unau te chantur chuan a kirle a ma se a unau te a thuruk na hmuna wathlen chuan are in are tlok mai ani tun hun ron lang le in toma chu bungroda na room a chuan alu theita a chuta chuan je kanau pathum te ruang chu awa mu chuak ta ni jekan a unau te tha an ni ti a hriat khan kong khar chu hongam lovin a khar phui ta veka chuta in ti hlum ve mai atum lai tak chuan anau te ori chu a hreta a in chunga biruk na mun an siama avalu chuan dam taka anau te lo mu chu awa mu chu chuan anau te chu an la dam nge ni ina ngai tir tatlata ti chuan a Malaysia a hriat non to lo nan in chunga dar thalang zong chu puan nen a khu ta vekani hun chuliam zelin a unau te chu aril ru chunga ami je shan an lo ni ta a chu toman an in chunga midang tu ma a mu lo na chan kha ani a je ka chau pona a chua thin na chan po alo ni eli in marrowbone unau de chanchin zong a chiar chua nu chuan a chap tan zoi maya an ina chuan man mo ta ka vatlanin je ka chu anau te nena an puk siama chuan awa mu a ami je sang a unau te emo ati mang chuan ama le ama chu alo in bemol mol mayani eli chuan ngai otir tumin a ko vaka ma se je ka chuan a unau te an thivek to ti chu apum du lo thin rim takin eli chu chuak tur na ti a ma se eli chuan bungroda na room lu ka chenwai mai chu mu in a chunga chuan a valuta chuta chuan je ka unau te ruang chu wa mu in liam na tak tuara lo le dereng to ma chu a mu boka chuta che chuan eli chuan ama chawin a lo ti chu a hreta ngal ma se atlan chu man ma in Mr. Fairbairn an kongka chu aron khar ta daya eli chuan je ka pa chu na sataka an khumin je ka chu a awak boka ma se je ka chuan a chang theilo chuta eli chuan a unau te mingin a awle ta vaka chu vele je ka chuan ama a bilia chu eli pui tur chuan atir chuak tani Fairbairn an eli chu bein tha tumin areka ma se a hun taka je ka churon thlengin apa chu akap hlumta a mangchia chu ati top zui tani thla enge mozat aliam le nu chuan eli chu a mangai je ka in kol turin a in petopa doctor chuan je ka chu ami je dang hlata om theinan a hun taka dam doi pe thin turin eli chu acha nima sela eli chuan doctor thuron chu azom lawa je ka chuan a unau te kyanga om chu nuama ti berti a hriat puya wangin chu tianga om tur chuan thatakin akai hruai ta zoka chu wangin je ka chuan anau te chu an ladam vereng anga ya huana an infiama mo te chuan athla amwangin eli nen po chuan hlim takin an dun thei zelani